tlangwal hmel tha le hleitling orchestra conductor lar tak ni bok adriana chuan hmel ngui tak puchungin camera a abial nu belenin kanin lai chinna that tok to lo wangin hlimzovin ka in hre to lova ka kalsan ta cheni tia video message anu chhia chu enin angai thla chu message chuan adriana chu a thongin aril ruatin na hleya anator chu ziom deuh takin tin bar pakhata kalin in turte alama a hmel hlim lo tak alo hmu chuan barat hoknula fabiana I chuan vabiak lum la matuma mase adriana chuan alo chhon lem lo ho lo huna honan tummeu chuan alo in hnem to ema wangin a in sa seng theita der lova ti chuan fabiana I chuan adriana chu buai puin a chen na ina hruai hoin thuthleng seya chuan aria tirta a atu khualo wara ariana nu chu moi hnai taka bia lom thu po hrilta lem lo chuan adriana chu a in lama a hole ta amai ro chu ma ani po in sa seng theilawa omlaya ama lo buai pui tu chunga chet dan chu moi lo ti le nu noin zana bara chuan a kal le a fabiana I chu lom thu te hrilta heta tang hian adriana le fabiana I te chu anin nim hnai chho tan ta nili ninga vel aliam deu or chau tia chuan fabiana I chu adriana ina chuan a in son lut ve ta nge nge a ti chuan adriana khuma nge azan khat na mangzovin fabiana I chu in silfai turin bathroom a chuan a luta chuta omlai chuan tuide na kuwa tang chuan thom mihring oni om tak a hreta ngai thlak chian atum viau na chungin engma chiang takin a hre theita lova mak atingang mai room hnoi zo ka chukthla dokan pakhat chunga lekha a meiche pheikhok design sang sang lo chuang hi a hmuwa bel chiana hantuma vin zetin adriana chuan toklo turin aron khapa chuti lai chuan kongka kik thom an hria adriana chuan awa chhona police pahnih hi an lo nia a pakhat jok phei chu fabiana I ngai zong hlui alo nia police pakhat jok chu adriana chu biain ibial nu beleni chu ni hliam ta tang khan a om na chin hriat lo ania khonge omi hemialem tin azota chu vele adriana chuan a om na om a hriat lo thule belenin video message anu chhia chu a entir ngal boka amai ro chu police te ro chuan beleni chu adriana chuan thatin a in khoyemolaya aruang athu ruk chu an ring tlat thunga iran chuasan donin angai zong hlui chuan fabiana I chu imi koplai hi mi thani lo angai zong chin hriat lawa bowa tanga kar khat po aliam main a kople ngal thei che nia ti in film khur turin acha mase fabiana I chuan tlangwal mel thale house tak adu thu sa mangei tongta ain ngai tlat awangin angai zong hlui thuron chu a eng to zui lem lova atu kalonia adriana chuan orchestra show ro pui tak a kondaka he hmuna hian angai zong thara fabiana I chu a hruai tel ve a show te an han nei zowa in tur te ina hola mel hriat te ne na an ti lai chuan meiche pakhat hian adriana chu ron melin in mel hriat sa an ni ti hriat takin adriana po chuan arukin avanui let saka he nu hi adriana team te zingami violinist veronica ani program te mangzovin ina an hoa zana nia fabiana I chu in buala dan ngai te bokin thom a hreleta bat tapa omlai chuan tui chu aron phone dera a phone chu a re mai lo awang le ana sattel telawang chuan hlavin bathroom chu chhuwa san ta hetiang thilmak tak hi ni tin deuh tho atong emoti mai tur ania achang le showara tui chu ron sathutin avun te po alo kan pha hial to thrina thil thleng thin chu adriana chu a hril thin tak nain anin alo lak thu tak sak ngai si lova hunakal zela adriana bial nu bota beleni po chu chin hriat lawin alabo chhun zom tarenga hun chuan adriana le abial nu thar fabiana I te inkar po chu thom tha chho zelin asu inget sau zel ti a hriat theya ni khat chu police lama tangin adriana chuan call adong le ta meiche pakhat ruang an chhar thu le beleni ruang ani le ni lo fin fi turin an ron kouta adriana chuan beleni ni nge in aringa poyeti em maya ale lama fabiana I ro chuan beleni ruang chu lo ni ngei se o ati thunga achan chu beleni chu alola dam reng ani chuan
Adriana ne na anin kop le mai a hlau wang ani Adriana chuan mei cheruang chu avaina Beleni ani lauti a fin fiata chu thua hria chuan Fabianai chuan poi ati hlea a mela alang chuak hiala a omdan chu hrethiamin Adriana chuan Fabiana hena chuan Beleni chu aladam emo athito emo kathin lunga tangin ka pai chuak to a kanuna hian nangma chau I poimo to tin a hnema hlim takin anin kwa hunan mangdun ta chuti lai tak chuan bathroom a dar thalang phena chuan mei che thla ni om tak aron lang ta a ani na taka chuan hei hi thla ni lovin Beleni ngei kha ani Beleni chu engtin nge chulai dar thalang phena lo lan theya khoilaya chi ange om ti hre turin Beleni le Adriana te chanchina han peng let ta zokila anni pani hi ngai zong in mil tak le hlim thei tak anni thina ni khat chu Adriana chuan a tuina tak music lama na adil chu a muta hlawa chu wang chuan an khuwa tanga khopuya chen na te dapin in son zai relta chungrela Beleni chuan Adriana chu rin lo ruk na riau anei ru reng na chungin asom na chu nar phal lovin Adriana ne na khosa ve tur chuan azui ve ta huna kal zela Adriana po music lama atluang hlea orchestra conductor ni na hial achel chhota tin Beleni po athiam thil mang tangkain phekhok siam tu company lian tak nuaya designer na achel chhota Adriana chuan a so lian tham tak taka te Beleni chu a hruai ve fo wangin abial nuani ti chu mi nan thredeu fura amai ro chu Adriana hian atim te zinga violinist pakhat Veronica chu mutain ler tak takina fiam fowa chutianga fiam lai chu Beleni chuan a phok ta zau zawa ni khat chu Adriana hena chuan hetianga nuni chin don chuan kanin lai chin na chu chatin ka kalsan che ngai don ani tin tlang takin asoi ta hiala chutia ti ta ka chuan Adriana chuan ngai dam dilin asim mak tur thu atiam ta ma se ni thum ni level lek aliam nuwa room pakhata Adriana le Veronica ite in kom fal lai chu a phok le tamaya Beleni chu ril ru na hlea huneng mo chen chu Adriana chu biak lova atlak ta a ni khat chu an in leina nu ema chu aron leng lut not maya an han ti tak zela chuan Beleni chuan Adriana khosak dan chu asoi chuak ta chu vele ema chuan itana arin om zui zel lo tur chu I du chuan I fin fia thelom ti in chuina room thu ruk chu ako mu ta chu room thu ruk chu master bedroom atanga peng sanga siam hi alo nia in nei tunu thin ema hi German mi ania apasal chu Hitler sipai te zinga rengsang takchel alo ni thina officer rengsang takchel ani awangin engtiklai po a beitok theireng ania chu wang chuan chu room thu ruk chu tombona na duang hi anlo nia ema le apasalin an lu alum lai chuan chu room chunga chuan khosak rel na mamo engkim anda thlap thina an lu to lo hnuwa tuai hnum chun zom ani ta lo mai ni lovin alei chhong tu te po an thril hreta lovani room thu ruk chung chu soundproof vek ania thomri chu pon lama a chuak theilova pon lam thom ero a chunga tangin a hriat thei thunga tin kongkhar le bathroom a dar thlang in vuwa kal tlangin pon lam a hmu tlang thei veka pon lama tangin room thu ruk chung ero chu a hmu tlang thei lo thung ti chuan ema chuan Beleni chu anin lai chin na chu chata kalbo san ta anga in soya chu room thu ruk atanga Adriana nundan chu chik turin thu arona athuro nang chuan Beleni chuan ei in tur le thomhno zong chu room thu ruk chunga chuan da alutin camera ala a kanin lai chin na that tok to lo wangin hlim zawin ka in hre to lova ka kalsan ta che ani tin video message anut chia man mo takin room thu ruk chunga chuan atlan luta kongkhar chu akhar ta he video message chi hi ani abul tan na Adriana na ngai thak kha heta tlan lu don hian aman mo luata Beleni chuan cha bi chu aken lu thei ngila chung lama tangin kongkhar akhar man to sia hon le tumin abe ngiela cha bi lova hon thei chi ani to si lova chu tiang chuan chu room thu ru ka chuan tu ma hriat lovin atang hlen ta ni tin voi tam Adriana chu phone banga biak atum boka network engma a om tlat si lo wangin a betlang thei lovani chu room thu ru ka chuan atang tarenga bo zona an zon lai tele
Adriana le Fabiana ite anin ton nuwa chuina an khosak tan zong te po chu mit tuinen alo thlir reng thin hi alo nia Adriana le Fabiana ite hun lai khan let le toila chutia Adriana an Fabiana nena beleni chu aladamemo athito emo kathin lunga tangin ka pai chuak to a nangma chi akanuna ipoi mo ber to tia a hril zo a hunte an man dun zo chuan Fabiana chu in silfai turin bathroom a chuan a kal le ta chutia bathroom a omlai chuan room thu ru ka tang chuan beleni chuan tongkam thalo tin rengin alo aw khuma a awri chu Fabiana chuan tuide na koronga tang chuan a hre voi voya ma se in chu a hrang ni in Fabiana chuan angaya shovara tui achanga ron luma achanga ron votte chu mak ati thin hlea a hlau hle thin bok ani na taka chuan room thu ruk atanga belenin ron biak po atum na kong khat ania tuilak na pai patangin alo thunun thin ani niege moza ta liama Fabiana chuan room thu ruk chabi chu achara ma se 3 locket ve mai emoti in a or tamaya ale lama bathroom chunga thom a hriat tele thilom dan te chuan a ril ru alu a khat hlea ni khat chu tuide na bula chuan kalin tuya her hoa dar thalang ma chuan dingin a thlak ti tak chungin tharawi niam ti in zona asiama engma thildang lam a omtak lo awangin a zona chu a thlaka mishing niam ti in zona asiam le ta chu vele room thuru ka tang chuan beleni chuan tui pipe chu aron khong ta chu chuan tui de na tui tling chu aron ngor cheta Fabiana chuan mak ati hlea bang le lama chuan tuwe mo chu an omani ti anga irwa thiam ta a hanin ngai tua tun hnai chin hriat lawa bo chu beleni ani ti a hre chuak ta ti chuan Fabiana chuan beleni iniam ti in zona asiam le ta beleni chuan tui pipe chu khong le a tui tling horal tang chuan beleni ani ti chu Fabiana chuan a hreta chu vele mun tin mai chu dapa beleni tan na kong khar omna om chu atopa chuan adap chuak ta thilokete motia lo or chu acha bi chu ani ti a hre chuak ta ngal boka honatum man zeta ahongani chuan beleni laka Adriana chu achan le hlawa ai ngai tu fe nuwa hon sak lo chu ati thuta a tin athil ton chu engma Adriana hena chuan a soi chuak lo boka a fin chuain an master bedroom po chu room danga ason ta hiala ni thum vela liama Adriana nundan chu in thak ti Fabiana chuan a mutheya aril ruwa ha melin ahlim lo hle thina amaro chu ni khat nuwa a that chho vele mai ringin Fabiana chuan anga isak lutuk lem lova ni khat chu anga izong hlui police pa chu anina chuan ron kalin Adriana chu mido hele bum mang ania kalsan watang chetia ron fui pain thalak aron peya chu thalak chu Adriana le Veronica ite in chai lai in ku lai in fob lai le leng dun lai thalak te alo nia aom zia chu beleni nena nin zui laia alo chai thin a violinist Veronica kha alo la kop zui reng ti na ni chung thalak te en zo chuan thin rim tak chungin bathroom atlan luta beleni chu biak tomin a aw le ta ma se mang khan beleni hena tangin chan na engma a mutalawa abiak nun ber kha kar thum vel liam ta ani to awangin athito ani ringin a hlau thong nun ho le ta ti chuan in ngai tu amu mal mang lovin room thu ru kong khar chu hongin alut ta kil khata beleni chaw tak maya mu chu awa muta wakai tho tomin awa pan naya chu vele beleni chuan Fabiana chu bottle mangin alua lo chua ni kho hre lovin atlo zuita akuta chabi chu arang theyang bera chu sakin room atang chuan atlan chuaka pon lama tangin Fabiana chu room thu ruk chunga chuan akal nan ve thung ta ti chuan in silfaya athom no te thlaka in chu achu asan ta hetia chu asan ma hian Adriana nena ama thalak chu dar thalanga chuan belin chabi chu khuma chuan hnut chhia boka Adriana chu lo hoa dar thalanga thalak in belle an khum chunga chabi chu a mungala aum ziale anga in reng a hrelo chuta chapa Fabiana abo vele ta sia Adriana hian police te ama chon le ngei chu angai don ani